Vawiin hi nikhat a ni a 2025 November a ni a heng ho zawng hi eh chakai chhit turin an chhuak a tlai dar li a ri tep tawh a ah bazar ah chakai chhit turin an kal leh hram dawn a ni nuam dawn khawp mai ah hei hi uma ah umm lui kan thleng a hei hi eng lui nge kan hre chiah lo an vit nual tawh a hei hei hi a chawchah pakhatah kan hmang a savun vawk vun chuan buh kan hmui a chaw hi lei tur awm lo helai hian kan hmu mai lo a buh kan hmui kan keng bawk a savun hi kan vit phawt ang a aw chuan hei zan thimah chuan inhmuh har tawh dawn sia Uelema leh Pahluna leh keimah kan kal a team dang hi a thlang lamah lui mawng lamah an kal bawk a ni emaw khawp mai. Lai veleh chuan in a awm a helai pawh hian lei let te awm nual mai nuam khawp mai tunah hian dar nga leh dar li leh minute sawmnga pakhat a nia November ah chuan khua thim har a hma deuh hlek a hei luiah kan la awm a kan chawchah te kan theh zo tawh a ahh kan nghak thim ang a kan nghak deuh vang vang ang a. Kan zu en thla dawn a ni chhuk en a ni dawn a thlang lama thlang lamah hian kal an awm a an ni chuan vah nei deuh hlek dawn a keini chhuk en kan ni dawn a ah lui kan rap che deuh hlek mai thei a chakai pawh kan man tlem deuh zawk mai thei a ni tih kha ka insawi lawk a ni e tunah hian nga leh mi sawmli vel a ni a luiah kan la awm a. Kan chhuk tan a hei saw laiah sawn pahluna leh William-a an kal tawh a a lui hi chakai awm duhna chi vak a ni lo maithei a ni bakah kan chhuk hma deuh hlek a sangha erawh an tam sep sep hle a ni umm khulaiah khuan an kal a kei hnung ka dawl a. Ah a tha hmel em em loh chak ai chu erawh chu bakah kan chhuk hma a a lui hi Zoram lei lung lui lei ang kha a ni lo a balu lei. Ang daih hian a awm a chakai chu tam hmel vak loh a ni le pawh dang deuh a umm hi kan chakai man a nia a light a light hi a lo deuh mai nakinah kan en tha ang aw an lian hlawm khawp mai khu ho khu kan chakai man leh kaikuang te a ni he lamah hian pahnih. Thum chu an la awm bawk a maw? Hei khu laih kuan kilah khuan an tawm a kan kan buar a kan ip ken hi lian hrim hrim a aw an lang teh a ni aw. Hawi ah kha i nei ve e. Kan haw chiah e dar sarih leh minute nga vel a ni a hei helai hi an thleng tawh a kan in fin leh tawh a chakai leh chengkawl kan man hnem hle. Helai lo eng ve ve hi zanah chuan a thim hle mai a enge inchhiar thei ang em i lo thlir ang United Galo Baptist Church Mission Center kan lut a ni. Kan group Kaikuang pahnih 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 hei pahnih hei William a man keimah a man. Deuh a la hre vek. Inkawm hlim tham pawn a awm hlei nem le. A hriat a hriat lo theih lo. Hei mama mama te group. Kan ti ve ang. Uiama te uama te group. Chengkawlin man tam em a maw. Hei zawng zawng kan ban a. Eh boxer lui a kan ban a ni. A lian deuh ber a ni maw. Eh uchang te an man. An chakah hi en tai la maw rawh aw. Kini chu chengkawl eh hmabawk kan sah thel a pahlun a nen. Hei hi hei Mizoram chak ai nen ai ang lo re re ni hei. A mak tiraw a lian lehlam a lian vak. Kan rin dan chuan a puitling tawh an nih kan ring a ti. Ani chu hmabawk ten sat an sat fu bik tlat. Ai pakhat man hi maw a bawk pui chiah hi a puitling emaw chu ka ti ang maw. A mak tak a ni. Lehlam phei chu nei lo reng reng a maw. Team dang chu hei hmabawk an sat hlum a keini chu kan sah thelh ve ve a ni. Hei a lu ka chhawk a ni. Thiam ve deuh mai ka nia.